Nang tunge i hming? Puia ka nia. A nih Puia. Nilengin mistiri hnai thawk thin a tiraw? I hlawh te hi in kham khawp thin em? Engmaw, engmaw Pari zawh kha? Nang kha, eng nge i buaina? Buaina chu nei lo ve. Chuan? Mahse hei chawhtawlh chu ka nei. Puia helper hi ka nia. I chawhtawlh kha eng atan nge ka ti nga? Hnathawh tur min pe la. Hna pe tur che in hetah ka lo kal mi a. Keini pawh interview mai mai turin ka lo kal bik a mi. Unung, enge? Vawiin chu ka sms chhas nen ka inhmu a. Chuti maw? Chuan, chuan, chu nu chuan min hmuh rualin a kuta thisen zam a zai chat nghal. Ekhaiah, vawikhat hmunah a chilh nghal che maw? Ni lo ve nunga, thi pawh ni la, nang hi chu ka ngaizawng chuang lo vang che min ti. Mahse sawi dik chiah ni chu, inneih hnuah nitin i hmel dum deuh hmuh reng a thih ai chuan inneih hma thih thlang zawk a nih chu. Nung uih, thian tha ngei nia hmel ma, kal mai teh puithau hang dum lian pa. A dum viau mi a. Hei Sakte, kha i ro bawm a inhawng. Khai, lungngai duh suh, ka lo khar sak ang che. Unung, i ka sam tla hi ka buaina a nia, tunah kum 27 na ka hmang mek a, ka sam hi kum 23 ka nih vel atang khan a tla kawlh tan a. A nih chu. A nih, i sam chu engzat vel nge la bang ang? Tuna i chal ang vel khan a kawlh tawh. Hey, Pari, hetah enge tih? Lut rawh. Hey, lo ding teuh, lo ding teuh. Hei tu lo vawm nge? Ka papui keini chu kan ni lo, ka pi thu ami niang. Tunah khaw nge awm? He lama. Kal ru, kal ru. E, Pari nang maw? Englo, ka room ah light a awm lova. Chuan, eng ei duh a? Thim ah keimah in ka awm ngam lova. A ni maw? Umm, thil ka ngaihtuah a. Sawi rawh eng ei ngaihtuah? Ka lo riak ve thei ngem? Aw, tehreng mai lo riak la. Kei chu maw thim hi ka hlau ve lova, i room ah ka va mu daih ang. Excuse me. Yes. I single em? Umm. Chair hi kan duh a. Ka van lawm. Ni lo, cheng 30 a nih kha, helai hian dawr kan nei a. Ente Puia, ka rethei chu ni mahna, mahse i farnu hi hlim takin ka awm tir ang. Kan inchhungah chuan Lalnu ang chiin ka awm tir ang. I farnu nen hian kan inhmangaih lutuk asin. Nua, nang hi ni maw ka farnu in zing dar hnih thleng thleng a video call a biak thin che kha. U Nung, cold drink liter hnih a lian kha engzat man nge? Cheng za man mawle. U Nung 80 in min pe la. Hai, pari a thei loh. Khawngaih takin. Ani, liter khat bottle la mai rawh, cheng 50 ni mai. Ai, liter khat ka duh lo, lei dawn chuan liter hnih ka duh a. Chuti, pari a thei loh, i duh chuan dawr dangah va zawng mai rawh. Hey, Nunga, khatiangin min be ngai mi? Customer hi kan zah tur asin. Dawr hi i ta nge ka ta? Maw, nangmah, keiman ka lo bia ang. Kal mai teh Pari, kan pe chuang lovang che. Hmu apiang a phone bik reng mai. Kal la, electrician va ko rawh. In chei a ngai. Mahse ka pa electrician chu ko a ngai lovang. Kan training lai khan wiring chu ka zir chhuak vek. A ni maw? Ti la ni chuan. Pui bawihte, i fit zo tawh em? Ka pa ka zo tawh e, ti en chiah ngai tawh. Ani chuan han ti eng teh. Awle. Tun kum Diwali chu kan in a mawi ber ang. Ruko zara. Khatam. Dekha apne laparwahi ka natija. Zirtirtu Unung, School ah han min hmu si thin tiraw? Engah mai chhuak lovang min tia. Mahse vawiinah chuan car te, building te, pawisa tam tawk ka nei tawh. What is this idiot? I hlawhtling ngai chuang lovang. Nang hi zirtirtu mawl tak i ni, i hria maw? Vun! Sa la zu ngawl vei. Hello, Nunga. Aw hello. Khawngaih awm a. Aw hei gym ah Sala min lo en ta che hei i bula ka awm hi. Enga khawnge awm a? Ka thaw thei. Hei eng thil nge Pari? U nung duhthlanna ka siam fel vek tawh. Hawh inru mai ang. Inruk chu engei duhna chhan? I tan tunah chuan hna tha tak pawh ka nei tawh a, ka thiante pawh ka kalsan vek tawh. Kan inru thei lovang. I chhungte leh ka chhungte remtihna in Kohhran dan thianghlim ngeiin ka innei zawk tur a ni hria maw? A thuhrimah suitcase pahniha i bungrua zawng zawng i bilh leng vek a maw? Thawmhnaw a, hetah chuan rang ka chak chiah lawm awm. Pawisa leh thawmhnaw chu motor ah. G-Wagon. Kal teh, dawheh nu. I ta maw? Tak tak maw? Para, vawiin tlaiah eng chawhmeh nge ei duh? Sa um bai ngat. Ente u hei u nunga hi zawt chin ang u. A hmasa ber tan i party hi engtin nge awm sei duh? Ka ngaihdanin party chuan chicken leh sen chi awm se tha ka ti ber. Haiya! Inthlanna party lawm ka zawh che. He pa hi nunga hi a ngheina a rei leh deuh tawh ni lo maw? Ente u ni khat atan engkim free vek ta se enge in lei hmasak ber ang? Engkim tih chuan? Engkim a ni mai eng pawh. Pu Ambani a in. A ni Pari nang. Thawmhnaw. Thuami. Eitur tam tawk. A ni leh nunga nang enge lei ang? A free vek te chuan enge lei ngai tawh chuang? Cheng nuai sawm ka piang che ka fanu kha kalsan nghal la. Cheng nuai sawm a mi thlem hluk thei ring a maw? Hmangaihna hi pawisa lei thei ni lo. Vawiinah hian i fanu nen kan rinru nghal dawn. Pari, ka va zung lawk nge aw. Hello ka pa, nuai sawm chu min pe zawk la, u nunga hi ka kalsan thei ang. A param! Enteh ka pa! Enge? Ka pa, Diwali halpuah leina tur ka duh ve. A ni maw? Ha hei cheng za hi la la, cheng sawm man halpuah lei la a bak milo pe leh rawh. Mahse ka pa cheng sawm lek chu eng tham nge ni ang? A ni leh khawi? Ka pa cheng sawm pawh tawk lutuk. Ui kawm, cheng sawm lekin eng nge ni ang a? Kha le cheng za ka bet. Kha, cheng sawm kua aia. Khatam. Nunga, ambulance ka mamawh. Nunga, nunga, nunga. Enge ni Puia, magic ka thiam asin i hmu duh em? Puia, hun ka nei lo sin. Enchhin la kei mi rethei hi min tanpui pa ni mai. Aw, ani. Nunga, i pawisa zat leh i mobile hming ka sawi dik chat thei. Eng chu ngei sawi le? Ka sawi dik lo nih chuan cheng sanga ka pe cheng a, ka sawi dik anih chuan cheng sawmnga chiah min pe dawn nia. Aw le, aw le. Nunga, helamah hian cheng sang ngai ak a, chuan helamah hian Samsung mobile i ak. Hmhmm, cheng sang ngai chawi. Helam iptea cheng sing thum leh helam iptea iPhone mobile ka ak. A ni leh khawi ka ta. Chiui lo la teh. Puia chi uih chu awm lo a, a pangai hi i duh tho ang em? Chi te kha chu a pangai ka deuh a, uih te kha chu nangmah ka sawina che lawm. Khaia nung uih nga tinge Puia hi? Zawnga leh. Khaia u nung bawi uih nga tinge a? Nang pawh chi leh.